Sim thei lo reng reng a hma pawn ka hau tawh che i mak ka ti em mai i nun dan hi insiam tha ve deuh teh. Tianga awm fo hi chu maw nupui nei tur te in la nia tiang hi chuanin engtin nge nupui fanau te hi chawm ang em em lutuk mai thawh na chang hre lo mut na chang hre bawk si lo ti hian mi inah chaw zawngin i vak kual tihna ania nupui fanau te engtin nge i chawm anga zah pawi zak lo mi. Mi zing chawhmeh ei bang changin ti hian i rawn kal fo mai sim rawh hei hi mai mai. Zan hre lo ve zan hi a hre thlawt lo ti hian chhunah mu leng a. Vawiinah tih tur te i nei em? Maw? Tih tur te i nei em? Iei leh teuh tho ang. Kha i sam te pawh kha a hma ang bawkin a phir leh vek tawh kha arsa kuh chiah chiah i lu te kha en rawh. Umm ti hianin hei thau thei chuang si lo ei vak vak mai. Thauna te hi ei lo lo rawh hetianga thil i ei duh nih hi chuan maw. Thauna thauna te hi ei la i thau ve deuh ang. Chaw chauh chuan a ti thau zo lo che nih hi. Em em lutuk mai. I puar tawh dawn em? Puar tep em? Ka te.